Savomvar channel kalolo mache khawngaiin like le subscribe min lo me sak vele cheu don nia tunchuma movie kan en ho tur chu kum2 pahnih le kum2 mi inneih na ani ramngomoi tak ro amazing in abo riai kara bu munte chu an moin clearnin an har hle kol khwa mi puite chu an lo har to in bu rot som na thingte chu in khawngaihthlak lekin ramhla takachanga mo local tur lom angmai hian moya xiao in nu chu kumno pangte a famchangin afanu xiao chu apate hnena kum2 pahnih mi lekni in a hnutchia kum2 pahnih a pasal nei chu an khotan chuan dan panga yani inneih na chu an ngai hovin mun son tharna a chau an ngaya halpwa te chu kotlaya an ritiar twara xiao chu ama aya kum2 mano pangnen an inneih tira kotlai zola chuan dar phekte totorot tele khwang te chu an lo tumin an rimoi tumte chuan an chevel te chu hlimna chitin rengin a fan chuaka an inneih zo chuan xiaowin a pasal chu aza dirnelan tirnan unaw pa ti inakova chungwan tia ko changpo anei fo a pasal chu kumthum aya no pangni in adu omin a mel chle a xiaowi thupo azom chle a pasal chu xiaowi enkol na hnuaya a to in akalna apianga azui vezela thlabial zan ni in chorthlapui chuan a moina zongzong ron phorin muntin deuh tho chu a en pol de oriaya xiao le chungwan chu rancho tur anda khombula chuan chu in chorthlapui chu hlathu toi phwa sakin anzai riala van pol riai te chu shat lo kara lore tialin adum takhupa zanlai thlifim chuan hadam takin an pani chuan a oimu a shat lo karin kumte alovea xiao po lo puitlingin a mel chle a chungwan po chu lo changlianin mi chai thiam rual alo ni vetareng mai apu in khopuya zirlai no pang a mute chanchin a shil chuan mu ve achak hle a an ina thoknen chuan anin mel shata thingtlang mi titan chuan zirlai no pangte andang lambik ema khovel munshena cheng anglak anni an sam tan toi chu shithiam lovin wa mi mei angchia sam an nei ti in an musit ema an mita chuan an thutak lovin ramdang mi le khabuchiar le khothlang lam thwam no hak bak thiam an nei lova an ngain an musit ema angai twa ringot po a athlak antia xiaowin uluk taka angai thlak lai chu apu in lo mu in a chai luya ipuitlin huna zirlai no pangni vete che antia xiao chuan bidang zong nui chan chu a shethiam lova ma se zirlai no pangni tum chu a chhelawa angai mi a midangin an nui zat a hlawang chuan alu chu a thing wata lelam taka chuan Hmeichhe zirlai no pangho chu shiachian achakin amit nge ya mu ve adua atuka huagua oilatura khopuya akaldon chuan chungwanan kalve angen tlata anuten kalautura an thlem theingang lo awang chuan xiao chu apasal zuimai turin antia xiao chu alano pangin thil holam le kallam ala shithiam lo emema aril ruwa ang ati mai zela midangin Hmeichhe zirlai no pangte chu anin thuam na awang chuan fiam thu thonan an lo manga aloril runat puin zirlai no pang chu en reng chungin mi pui ho zinga ta chu akal bo tadaya gungwan le huagua tenen chuan an kholam panin an let le a lungan chuan lai chuan huagua an chungwan chu xiao pangpar sen peturin ati a xiao tan big liao athlia ani in xiao chu a mel chat emawangin ngai zon lo chu a thei thlot lova Hyogo chu kumsomni pathum tlingcha in an chung kotan hunre tak na lo thokto ani a mel chu aswal melin amit mengte chu aphakar mel ro emema xiao chuan chungwan chu vokchola turin loizi tlanga akalpuya
rua alo tlak chia mawang chuan bom rang chan ve chia alo la khom mana khopui ribur bur kara chuan rua chu atla tam tial tialin an thom no te chu a hu veka shia chuan man mo takin chungwan chu puwa in an bulluka bu herna a chuan atlan lu puya athom no hu vek chu hak shomati emawang chuan wangwan chu thutfel tirin asira phein a om tuamna puanwar chu phel atuma a pasalanu chuan a om chu alo tuam marsak emawang chuan a sheng na hle a mor bokna a phel zo chia ti a huagwa chu man mo takin hu vek hian alo tlan luta shio chu eizo vektum angmai hian a en renga huagwa an hur her taka a en renga wang chuan lavin bu polanda khom na zinga chuan abiru a azakin a hlau ema wang chuan bu pol chuan in khu in abiru tarenga ponarwa sur po chu alo han to in ditli farfem te chu an far chok char chara huagwa chuan chungwan chu pona chhuak tura bumin tui an khwap na thing chu aphoi chwaka shio chu muang changa panin apuan war in tuam na chu apo saka bu herna lungle thing in nok te chu riatin a her tu tui chu an botlari huma chu ta chang chuan shio po chu nutling alo ni ta dera engkim azo vek nu chuan shio chu bu pola mu in a in ngai tu a thil at hak tak ti hian a in sha a amai ro chu huagwa chuan pathian te ma a chia chamim a checham chu athutiam ani a checham zo chuan thil engkim chu pangai angveka omle in a hadam huaya chumi hnuwa chang chuan huaw le shio chu anin nain arokin an tom dun te fo mai hunlim om takte an mangduna bute alo engser sur hnu lok chuan chauh thla le chomir thla po lo liamin nikir thla alo thlenga Japanese theite te chuan an ra chu an lo chwa chan to a shio chuan thei thur chu tui ati a she chwaka zanria chuan anin muruk na china in huleim afa apai thu a shila kong enge mutaka shiat abesayin khopuya achen puidai te alo in ringa ma se arin lo takin afa chu titla turin atita zoka shio chu bengdai turin pathian ma a chechamin a intiam le a ma se mi phakar tanana na chu athutiama ding hetlovin abo chema emema an khwa chuan me thai no pangtak uire an lo mana ami pakeru anti tla lai chu entirin athom no an hli sakin tuya tlalum turin achung thu khomi puite chuan an rel saka tui pui lai taka lunga anda a lunga mei cher chu waw kama chang chuan ade ve a mei thai chu chi bai taka rakin ashok anzai ma a achiao vong chu arap hle shio pon a hlau pha emema ami pa jok po chuan chancha achang bik lo an thla tu te pin dana chuan akeru te chu an vuak tlia saka chu thil thleng wak chuan huagwa chu a hlau thongim azan la in khwa achang chuan atlan chengala khomi puite chang chuan shio pon atlan bodai ti alo sheve a shio win atlan bo ti asha chuan a hlau thong ema anin muruk na china chuan wachapin hlau thong le chapur chungin huagwa chu a thei topin a awa shio chu hlau thong takin a chapringota a thinlunga beiseina lom zong chu thli lo tho heu chuan alen bo ta veka tuna chuan ama chaw ani to a thinlunga lulul na chuan alakal tir shama shio chuan an tempula vut an von thiang lim chu akut khat vekin ala a tui chun chwa tui nen chuan chaw polin a in fai veka apum chu ama angboka ati theple abeseya ma se shio swang to na chu ati hlotlin saklawa fawang lo ni in thingkunga na eng tamjok chu leya tla in an lo choi chan to a shio dul po chu alo puarlian vetel telin thu bo chu a har te hle a mei thai uire chunga thil thleng chu ala shi chiang in zamtin amang zia a
xiao xiawin angai to angun pau le a hlau tel tela zan laya lui chu panin longatlan bo atuma thinglong chu aritin atana norson chu thil thei lo hulhwal ani a lau thong takle inchir takin longsira chuan a chapter ringota xiao xiawi arai ti chumi puite chuan an lo shachanta a pate an xiao xiawi tuya an pa thlatur chu angai ngam thlot lawa a pasalanu hena chuan mun hlataka shala poisa siam na na mangturin angen teringota ma se salzwar tu chuan xiao xiao chu alo du lawa tu ban rai puari an leidu lawang katan man changkai na tur omlo alo ti a thingtlang mi te dana chuan thil thleng an soi fia theya an che swa lai ngei an man lo chuan za ngai na an lan tir thina chuwang chuan an thoveng hwai chun gwan chuan xiao xiao chu angai na hle a arai ti le midang nen ani nei tir don ti po a sherenga ma se xiao xiawi omto lo tur chu angai ngam thlot lawa kalsan adu lawa xiao xiao pon yang chungkwa chu chwa san adu bik lo ram tuk kha alo thlen chuan xiao xiawin fapa ashinga ahminga newer asa a bongpa angmaya chak ti na ani afa chu mipa ani awangin yang chungkwa a chuan ala cheng theya xiao xiao chu pasal dang ani angai to lo xiao xiao le chungwanin inneih puitlin na annei ni chuan newer po chu nupui annei tir ve ngala anupui chu newer aya kumruka upa ani a xiao xiawi pasal nei lai akumza cha ni in yang chungkwa chu alo zom ve a thingtlang khokil khor taka chuan halpwa le rimoi shang shangin thom chi shang shang an siama naupang inneih na film chu atopta uire hi swal ani rualin inchira sima kanlalpa iswa krista hne na kan kirle ani chuan ani chu min ngai dam turin a in pe reng ani johana thon khat bung khat changkwa a kan swal te thupa kan choi chuan kan swal te ngai dam turle kan fel lo na zong zong tleng fai turin ama chu arin omin afilani bible kan inzir na tur johanan atarlan I enlokila uirenu farisai tele le khajak tu ten iswa fianana an lo shwai khan swal na nei lovin deng masaro se ati nu a an kalbo vek nu chuan johana bungria chang song bachanga sompani thuwa hiam tin iswa chu athowa anena meichia khoya nge anom tak tu man thiam lo an chan tir na chenge ati a tin ani chuan lalpa tu man mi chan tir love ati a tin iswan keipo in thiam lo ka chan tir lowache kalla tun nuwa ti swale to su ati a tin iswan an hena thu asoile a kei khovel en tu kani tu po mizui chu thima aleng top lowanga nun na eng ane zo kang ati a in zawain hun manuam vek ule